pasal chen lim mek chuan New York khopuya in leitur alo zong meka in sang an en kwal hnuin in lian thatak pakhata afanu saranen an luta an chena turatan a thato kem ti an en fia velani agent pakhathian lo hruain in chung chu alo fan kwal pui thuaka chu in chu multi-millionaire pakhat in thin ni in tharei lo tekal ta khan athi san to thu soi mek chuan in chu tha ti in voi tam tak chei that ani to ti a hre thiama room sang an fan kwal hnu chuan panic room a an hruai le a chu room chu in chunga po abiru thei ang bera omani in nei tu masa chuan rik room thila an bi ruk na tura aduan ni in abang zong chu concrete le thir thachi in a hual khat veka a kongkhar po thir cha takani panic room a phone chu mainline nen a in connect lo thu a soya in chunga thil thleng an hriat theinan camera tam tak an da mangin panic room atang hian monitorin an lo en thei bok don ani mek chuan in chu tha ti in atu ka lu ngal adu thu a soya chumi zan chuan in chunga thil fel lo omzual puite an siam tha a mek chuan security camera te chu onin amuthil santa ni darka reilo te aliam le hnu chuan inaron luruk tumni om tak hian an tukver chu aron bia chuta kongkhar hon tumin an her deuh soka chung lama an kal tlat ti a hre thiam ngal ruk ruzinga pakhat barnam chu in chong chung tukver atangin aron lut thaya in chung an fan kwal vel hnu chuan sarai lo mu chu mu in mak ati hle ina hian tu ma anom aring lovani in hnuaya chukin junior in nei tu masa tupa alu tira mi in rok thang tak pakhat raulan aron zui lut ve ngal junior chuan in chunga midang an lo om thu a hriat hnu chuan a thin rim ang reng hle a barnam chuan in chu chua san mai thaina hria junior ero chuan midang om ma se raul hian ina cheng te hi alo veng anga kan thil ti tur hi kan ti thei em ang alo ti ve thung heti lai hian mek chu ron harin panic room kha avaona bedroom a alut zui ngal chuti lai chuan barnum le junior te an lo in hniala barnum hian chua san atum lain junior an alo danga apuina an mamo ti a hre chiang hle poisa tam tak om thu shilin tuma an ti nat lo tur thu a soya barnum hian poisa amamo em awangin pui chu arem ti ta ni chumi hnu chuan an ruam man na anga kalin in chung lam an pan chhota them mai le mekha khuma lo let le chia panic room a light eng chu ngai theilovin off turin a tho chuak le chuta monitor anen nak chuan mi pathum in chung lama ron chho me chu a hmuwa mi swalin rokan tum ti a hre thiam ngal man mo takin sarai omna lama atlan pheya ru ho chuan mek chu lo muhmanin an ron tlan chho ve ngal afanu mu hi lai chu asoi harnok noka room atanga a chua pui hnuin raul khan alo chang ran mai elevator a an tlan lut duna in hnuai lampanin aron man lo chia ni junior an elevator kongkhar ron hon atuma a hlo chamta ka chuan in hnuaya man ngei tumin atlan thavat heti lai hian sara in anubula panic room a lu alo rota chu an him na tur bera nga in elevator chu ati dinga panic room omna lam an pandun halani room an lut chia tin anin khar khum hala junior an aron man teu hle athin rim chuan in chung thil te chu ati cherem ruma mekin police call an tum chuan phone chu mainline a ain connect lo ti a hre chuak no le junior an police an phone alo hlau mana ma se barnum khan an phone pon lama ain connect lo ti chu alo hre khiau mai barnum hi home security company a thok ania chu wang chu ni an phone chungchang a hriat na chan panic room atang chuan mekin in chunga omte chu avabia a police a phone to ti le an ron kalmek thu soi
ma se afing ber Barnum chuan camera atangin an phone tlang thei lo ti a hriat thu zai zirin alo shila mek chuan athil mu chu a oi lo zawk hia lani an thil du ber chu panic room a awm thu lekha aziakin an ron shila khoina lawa kaltir anin tiam bok ma se an thu soi chu mekin alo oi sak lawa engtin ma achang le du thak lo junior chuan thinrim zetin Barnum bula panic room a ludan ngai tua turin atia kumtam tak liam ta a panic room chu sak ani wangin ludan tur alo hramai bik lovani uluk taka thil angai tua hnuin room atanga chhuatir dan tur ruah manna siam thaina hria a inchung atanga chhuat theina omzong zong chu kilbetin ando het sau sawa in hnuai atanga ver chau an tumani mase Barnum bok aron tong chuak lea ver thleng po ni ula thir cha tak in paltlang thei chuang lawang ti in athu soi chu adik ti reilo te a an hre thei ngal chu minu chuan Barnaman gas bur aron hmua ceiling air vent atang chuan panic room a gas an tilik ngal an ron tlan chhuat thei nan chau ti in tam tak ti lut lo turin Barnum chuan alo ti ni heti la hian gas wang chuan mek tenu fa chu an lo buai le room a thil ko tereu te a an lo thodun trok troka ceiling atanga gas ron lu na thil charna mangin ti phui an lo tum vengia la ma se omzia nei thei tak tak lo room a chuan lighter le mei kan tlang thei lo blanket alo oma blanketa in khuin gas an ron ti lik chu ati al tapiap mai le junior aban akan pha anati thinrim boxi chu atre na samai hemin hu hian sara in bangkwa atangin an thenom te awak mu thaya an ron humial ma na tin torchlight in an han chun vengia la until chun en chu lo mu in an thenom pa ron har chuan parda alo zar san de mak abeidon thak le nekin security camera atanga uluk taka ain nu in hnuai lama anom vek ti a hre theya thom dim thayang bera chuakin a cell phone lak atumani khum hnuaia phone aban lai takin khumbula lamp lo om chu ati tlupal ta hlau mai le in hnuaia om te chuan a thom an lo hria mek chuan phone chu man mo taka lain panic room lam apan le ngal an ron man ma in azuang lut man hra mani in rok tum tu te chuan phone a call to ti an han hriat chuan an che boi dona in ngain an han in hial deuh rap rapa van doi thak takin panic room a chuan signal aom thei tlat lo megan chuan panic room a phone chu mainline a zom dan tur angai to chuaka man mo takin a phe boi zui ngal heti la hian pon atangin uluk takin a thom chu Barnaman alo ngai thlakara athil ti tum chu alo hre thiam tlat man mo takin basement lama atlan thla a phone a man thei ma in mainline chu ti che turin ati ni mekin a phone chu lo konikin a pasal hlui Steven abia a thil thendan man mo takin a soi zung chu ti lai chuan phone line chu an lo ti chia a anin biak na po atop ve ngal panic room a chuan an lut thei box si lo junior chu abei dong tana chuasan mai thaina hria room a poisom chu ro chun atum ti soin poisa tam tak aum thu a soi chuak nge kalsan atum lai chuan Barnaman poisa te chu anin sem vek khop a soi aya tam aum ringa atira ashil lo wangin alung oi lo hle anin hnial chun zoma Barnum chuan keiman safe chu ka honganga roll nen kanin semang alo ti deuh mak engponi se athu soi chu ngai sak lovin chua atuma chuta roll khan arun kablet top mai chuti lai chuan mek pasal hlui Steven arun lang lola rollan alo man ngal asoi sak lai chuan Barnaman dan alo tuma ma se pistola tinin tuna tang chuan ka thu angin iom to turani tin avau deuh khur chumi hnu chuan Barnaman Steven a wallet adila an en hnu chuan meki pasal hlui ani ti an hriat mai baka ava phone ti an hre chuak tel bok
police a phone lo an zo chuan a biak lo thuin a lo chang hemi nu hian panic room atanga lang tura hruain Raulan dim lo takin a soisa a Barnaman kongkhar ron hong turin a lo ti ve bawk kongkhar an ron hon du tak silwa chuan camera a hliah thim veka Raul nen anin sual boi zui ngal chuta Sara chu ron laptopin anatna aron chuak tlat chuata chuan a khur chora mek chuan adam doi chu amutna ruma khan a om tia hria camera an en chuan Barnaman Raul kha ni khoshelawa siamin in hnuai lama alo hnu thlame ka manmo takin panic room chu a chhuasan ngal a pasal hlui alo let nga ta reirial lovin sarai room lam apan chhaule a pasal hlui emoti kha Raul alo nia panic room a an lu theinan an lo bumani panic room a Barnum chuan Sara na tuara let reng chu awa hmua mek chu sarai damdoi nen ron let lein panic room lu na bula misual te pahnih lo am chu azuk mu thei ani silai ne na lo chang reng tu Raul chu kongkhar hon pain anek leng dora mek chu ruma alu main alo man bet man tlat Raul ruma alu chiatin Barnaman kongkhar alo khar ngala sarai damdoi tur kha mekin a thelut man sha ma Raul chu kongkharin akut pha achil zui ani kongkhar hong tura ati chuan Barnaman alo hong du thak lo pona khan silaya om tia hria mek chuan manmo taka silai charin kongkhar hong turin angena ka fanu Jackson angai ti in mase Barnaman a hong du bik lova silai akol ti kha a sheve tlatani pistol da in hnuai lama chuk turin atia ti chuan Sara chu damdoi pek a in tiam bok a soyang chuan tin Raul a kut tang lak chuanan kongkhar a hong zawa mek aron tlan let le chuan alo khar le man Raul chuan police call lo turin atia ani lo chuan a fanu anti na tur thu a soi bok chu mekin lo rem ti in Sara chu damdoi peturin angen le a Barnum chuan Sara I chiu pain thil thlen dan chu adu dan ani bik lo thu sai Sara damdoi apek to thu a shil hnu chuan in hnuai lama mek chu chukin Stephen kha hliam na tak tuarin chera an lo phor betani heti la hian Barnum chuan panic room a safe omna alo hmua a hon na tur man ruwa ala chuak ngal chuti lai chuan police in kongkhar an ron kika Stephen Khan aron kalmain police alo phone reng chuni in afanu chan nan do ta soi mayangai mek chuan kongkhar wa hongin engkim a that vek thu alo shila ngai that lo na nei loin police te po chu an kal vele mayani police te kal hnu chuan Barnaman safe chu drill mangin aver tana heti lai hian mek chuan in chunga camera alo chu cheve mek bok camera ati chet chu hrema se Barnaman Sara kan kol chung chu boina tur om lo alo tia safe chu hongin achunga chuan bank nen poisa in tiam kamna dollar million somni pahni lai alo om until du ber an mu ta ka chuan panic room chu an chua san ngala Sara hruain in hnuai lama an chu thlak pui chuta Stephen kha lo omin pistolin alo tin thuta Raulan Sara I abiruk pui man afanu chu chhuat turin alo tia Barnum chuan okidam takin tuma tinalawa in chhuasan an tum thu lo shil chuti lai chuan hnunglama tangin Sara in tubaulian zet nen aron ve phei thema Raul chu nataka hlapin in hnuai lama atla thlazui chuti lai chuan Barnum kha alo tlan chuak vata Raul theilovin in hnuai lama tangin alo wak chho ve bok Stevenan loka thelin anin beita riap mai le mek le Sara te an trechel chula Barnum chuan an ri chu sia in atlan chelai chu ading hal heti la hian Raulan mek lo bitum le in tubawa chutlum atuma atin lai takin Barnaman aron ka phlum ta ni
Barnum chu in hnung lama atlan chuak le a police an ron thleng chhun zom ngal mekin kongkhara alo chandana khan ring hlelin an thian tenen an ron let le ni Barnum kha zuin pala lon liam atum lai takin an ron hmu mana thingthi in ale khaken lai chu da thlaturin an ti ni Boruaka bank lekha chu aleng dar chuma Barnum an manta Nitam aliam le hnu chuan mektenu fa chuan in leitur chanchin bua an lo zong le me ka tun trum chu an fim khur to via wang le